voina movie kan en ho tur hi Thai trailer movie ni in thleng tak tak be chana siam ania a film hing chu Bad Genius ani zirlai thiam theile thlok thae me mai lini aron langa ani hi apa ne chawa chengle khosa ania nikhat chulini le apa chu school thataka admission diturin an kala ma selini chuan he school alu hi adu lem lawa achan chu fi le sen saute atam wang ania lini hi le khathiam thei tak le thlok thae me mai ani wang chuan an principal chuan scholarship pein an skula chuan aluta a linin school id mi tur thalak mek lai chuan Gracie aron lang vele a ani hi mi fel tak ni ma se zirna konga chuan thiam thei vak bik lova zirna konga chuan thiam thei vak lo ma se kongdanga ero chuan man tlak fuwa nikhat chulini le Gracie te chu library an kalduna Gracie chuan lini hne na chuan an schoolin dan tharan siam thule zirlai zongina 3.2 GPA tal mu nga in chutilo chu kumtopa ani exam thei don lova chumi wang chuan Gracie chuan a fail ngei don ani ti in a shila ti chuan lini hne na chuan lekha thiam thei tak ani ti a hriata wangin test na chuan puiturin angena an test ni chuan lini chuan an question paper chu an zirtir tuina ama tutor class ami ang chia question pek ang chia chu aron chuak ani ti a hrathiama Gracie chu avaena ani chuan zo na te chu alo chang hlei theilo ani ti chu awa hmuwa lini chuan puin erazara chuan answer zongzong te chu azia khat veka a phekhok chunga chuan thunin ake mang chuan Gracie chu a pe pheya an zirtir tu chuan man chuak te hlein an pumpel thei hramani an result chu aron chuaka Gracie chuan 3.87 GPA a hmuwa lini thung chuan 4.0 GPA a hmuwa Gracie chu alom emema lini chunga lom thu soinan pool party a buat se a chuan telve turin a soma an pool party nei na chuan Gracie chuan a bialpa peta chu lini nen chuan a hmel hriat tira peta te hi mi hausa tak chungkua an nia peta chuan lini na bial nu Gracie a en ton tir dan te chu alo hretwa ani po zirlai thiam theilo pol ani wang chuan lini hne na chuan offer thatak tiamin an exam na chuan Entawn tir ve turin angena lini pa hi zirtir tu sathli ave me ani wangin an ra thei ve hlea tin an scholarship kal anga ain ngai lai na pan extra fee alo choi ve thoni ti a hriat chuan sum tho cho ve nan chuan an offer chu apomta a hnu chuan lini chuan piano ki mila kut zai zera Entawn dan te chu an zir hota a piano ki me pali te chuan MCQ chana ABCD te chu engber nge ani ti an cha theidona an exam lai te chuan midang zong chuan lini shil hun nga kin an mitle an bing te chu an lo chikar zelani henga tanga asum hu mang te chuan apa chu korthar te aleya ma se sum hu dan chu apala ka chuan a zep thunga an Entawn dan chu thati tu le du tu an tamtak ema wang chuan piano ki zirna hunte an hungta hiala lini ang chia le khathiam le thlok thatak benka aron lang vele a lini anga scholarship adon manga he school lut hi ania mira thei chungko seilian ve tho ania lini le midangte anglo takin exam na Entawn chu adu lo bura tum khachu lini le benka ta chu school in elna talin pakhatna din mun an hau hlau meya an principal chuan an pahni chuan office a chuan komin ramdanga scholarship manga university an chunzom theina tur an school atangin an pahni chuan an exam thei thu a shila chu thu chuan an pahni chuan ati phur zual hlea benka chu a honga anu hian in sukna dor aneya an machine pakhat chu a chehlau meya chu wang chuan anu chuan chung thum hno te chu akutin alo suwa benka po chuan anu chu awa pui ve fata atuk chu exam ni in benka bula chuan tong aron kala tonga chuan benga hne na chuan nimina adam lo wanga school kal lo thule exam na Entawn tir ve turin le poisa tam taka pek tur thuwa shila ma se benga chuan du lawina kalsana exam hall a chuan benga chuan tongan lini answer paper Entawn lai chu awa hmuwa a chan zo to hnu chuan lini hne na tongan Entawn ani ti chu awa hrila ma se tonga hi lini poisa petu zinga mi te kha ania chu wang chuan lini chuan a hrarenga benka chuan an zirtir tu hne na chuan tongan lini paper Entawn ani ti chu awa hrila amairo chu an zirtir tu chuan enga vakma angai lova an question paper chu set A le B a then ani awang chuan Entawn theilo tura angaya chuti lai mek chuan lini chuan a question paper set A chu a chang zo to in midang set A chang ve ho chu an trick mang chuan a shil molmol hloma ti chuan zirtir tuina a hmu lo lai tak chuan tonga set B question paper chu avala a theyang to karangin a chang molmol meya hun tlem to hle hnu chuan set B po chu chang zawin midang po chu a hril le ngal charchara
chutia exam an zo nu chuan bank kan principal hnena alo heka wangin lini le tonga te chu principal chuan a kauluta lini pa po chu principal chuan skula chuan a kawa lini le a thian te thil sual ti chu apa hnena chuan a hrila lini hремnan principal chuan an scholarship pek lai chu ati top sak mak maya chuta lini thinrim chuan an principal hnena chuan an scholarship pek chu scholarship puitling po ani lo thule fidang dangan choiti reng thu a hrila an principal ati thinrim ema wang chuan ramdang scholarship deal ve tura a thlan to po chu ati top saka ti chuan ramdang scholarship deal thei om chun chu bank ka chau chu anita bank ka po chuan lini chunga athil ti wang chuan shomati in a inchhir hlea lini le apa chu an honga lini thil ti thalawa hria chuna pa chu atilung hnurin ati thinrim hlea a korlei sak po chu phelina hak to lo tur thu a hrila tin a poisa don zongzong te chu pelet le vek turin a hrila an school kal kum top na chuan grace chuan lini hne na chuan Entawn na a telle turin a soma tuntum chu kum top exam me po ni lovin ramdang university a lu theina tur stick entrance exam ani thu a hrila grace chuan a ma le peta chu Boston University a lu turin peta pa ina ti thu a hrila lini chuan exam harsa takani wang chuan a tir chuan a hniala ma se tel duan tama wang le suma tam tham don a wangin a hnu chuan lini chuan remati ve theita a an tum dan chuan international time zone man kaya stick exam chu an ram aya darkar manarama chuan exam an tuma atuk zinga tang chuan ro manaro puile fing tak chu an duan chana lini chuan ama chu Australia stick exam chu anayanga chuta chuan an ram ain darkar li la in an test ma jok dona ti chuan an answer te chu ruam manna fel fai tak mangin Thailand lama chuan an thon chawanga chung answer te chu stick exam tur Entawn du vete nena chuan an zuar chuak donani tin lini chuan chung hun reilo te chung answer zongzong te chu a hriat vek bik theilo tur thu le midang le khathiam le thlok thatak an ngai ve tur thu a hrila chutiang ti thei tur chu bank chi a thu an soya amai ro chu lini chuan bank ka chuan chu tiang thil chu adu don lo ti chu a hrasia bank kan scholarship exam nei mani chi chuan misual tu ti shet lo te hian soisa in khopona nom nokan dana chuan an kalsana chumi wang chuan exam po chu anei thei talawa chung thil linin a hriat nu chuan lini chuan bank ka chu avapana an thil ro manna chuan tel turin avasoma bank ka chuan du lovin lo hnial ma se nu chuan a tel vele ta thawa an tum dan chuan lini le bank ka ta chu Australia thlok thlain ta chuan an exam anga chollo kan nei lai chuan bathroom a an pani chuan an kalanga chuta an cell phone da thugruk mang chuan Thailand lama chuan an sarta chu a han thon chhodon ani chuta grace le peta ta chuan an an sar thon ta chu pencil bar ko ta chuan tilangin an client ho hne na chuan an sem chhokanga ti chuan Thailand lama chuan an exam ve don ani enchin na an nei ate chuan an ti tha thei hle a Australia exam tura an sukma jana chuan peta chu in soi ok palin bank ka exam theilo na na misual roi tu ani ti chu an thre chuak ta peta na ti chan chu an thil tuma atel ve theina na nia chuta benga chuan a chhuah sana lini po chuan a zui chuak ve ngala lini kong kalmek lai chuan bank ka chu ronlet le in ni turang ani zo to thule an thil tum chu kaltlang pui turin lini bula chuan a vashila atuka chuan Australia chuan an thlok thla a Sydney a chuan stick exam chu an beitran ta a section ma saber chu tluang takin an zo theya chhana te chu a za vein an bai hata bathroom alinin chhana te a thon zo hnu chuan bank ka chuan a phakar choin a chungan thil ti wangle an saran du tak tak ani chuan a poisa chan tu te chu a ai tam pe turin a phuta chu chuan beta chu adi thinrim hlea ma se grace chuan khapdain aduang zat poisa chan ve chu account a chuan an thun saka a chan vedang chu an sara shil hnuwa an thon tur thu an boka section hina po chu an zo thoya hril chhong tur chuan an chuak tawata amai ro chu bank ka chu inspection officer chuan bathroom a omrei ema wang chuan ring hlelin chuak wat turin an tia tin lini po chu bathroom a an lawin tlar thui ema wang chuan a ngaka hun tlem la nei tia chuan wa nei thlak takin a thon zo man hlawa ma se benga ero thung chu inspection officer chuan ring hlelin alo man to a lini chuan a phone chu a buta thukruin filter bo ma chuna va thukru le man rama bank ka om to lo wang chuan lini chuan section thumna chhana zongzong chu ama bai hat veka ngai dona a thiam zo thei hnu chuan huna nei tlem to hlea pencil manga income luakin aveng tu hena chuna damlo thu shelin midang ai ma achwa thei pha chuti mek lai chuan inspection officer po chuan lini chu aring hlel ru hlea bank ka nena tangtlanga ngain thuzot fia turin lini chu azong ta sapwaya kalmolmol lai chuan lini chuan an sarte chu athon thlamolmola midangin an ron ne ka wang chuna phone chu athlawa athon zo man lo trep tia vanei thlak takin an sar zongzong ta chu athon thei ta rama officer po chuan ron nang chingin thuzot fia tur chuan a hroi ve ta ngala bank ka chuan hui phunin in hrengai lo anga om turin a tia ti chuan lini chu a hong ta
airport ah chuan Peter le Grace te chuan hlim takin an lo lawma amai ro chu lini chuan Sydney a hun har sa takan to wang chuan showma ti hle a Peter le Grace le midang an client dang ta chuan nuam ti in an party hut huta chung thil zong zong zo hnu chuan bank a po chuan an group chat po chu alif ngala voi khat chu bank ka chuan lini chu anina kal turin a soma linin bank ate in avakal chuan an dor po chu asum hu mangina thuam thani ti a hriata chuta chuan bank a chuan lini hne na chuan pen ro pui tak danga nei thule sumpo a hmaya atam thule a himjok thu a hrila lini chu telve tura du thu a hrila lini chuan a du lo thu in a changa bank a chuan hetiang thil thalo ti tura nuklui tu ni thu a hrila mahse lini chuan a ban san to thu hrilin a chuaka ti chuan lini chuan apa hne na chuan an thil ti zong zong ta chu a hril veka ti chuan lini le apa chu room chunga chuan lutin stick exam na Entawn na turu taka a in hnam hnoi dan te chu a puang ta ni